Wala wo inni a hin jar application manda kan soidona tin application hik install sa to wang hianin tin soi hal bup menga tin ma a ke invest sa lo kha ka withdraw to wang khanin invest le nga ya he ma kan helo tu na hianin chuan auto save a hian kala dalo auto save kan da hianin tin phone pay le paytm hi man thaya next anga chuan tin select an option to set up your subscription ngain tia to pay now ngain tia somli hi ka pay chuan get up to sorry cashback ngain tia chuan tin tuna re application hi that ve na em chu tin enge ni tin daily lu tang khanin ang lo theya chuan ta hianin kan thral le du pon ta hianin thral mai thei ania a har salova chuan tingan lu thanga tun sale anyway ti omta dun sale om bok ta tengan sale du za ta kan ang lo menga chuan tunah hianin investor hianin daily saving a lut tur hianin zahnih somli ka invest anga ya ni tin lut tur khanin tunah hianin te save fakal da lova dei saving a hianin somni anga da ta hi poi line save line saving thelova chan chu ka invest khanga ve a chun hei tian sangni ni tin lut tur ang pon te theya zanga zahnih za somnga somni ang pon ti theya ma se ta khami a khanin mi saving a ni tin lut tur kan ti tam khanin nge eta investor kha sang ta zela chuan payment a hianin hei hemi kan login dong khanin benga kan activate number kha kan mananga ya chuanin hei save api te khating song song kha kan englo hnuwa khanin transaction ta hian amta a ma khanin englo to ya beng lampanga ro kholna wang he tin ka thiling lo kha fail ta chon hei tuna withdraw to a hianin hei hi ka sale khani ta hi a le chhona hei a hlut zawng khani ta a hei hi a hlut zawng chuan hei hi ka hralhna ta ni chuan referral earn hi om vele ta a antinan kan referral earn tang khanin kan ang lo don ta chuan tuna hian kan referral earn te khanin enge an invest ngai ve a first investment anti khanin ta khanin nge lo kha kan nei ve dona tuna hianin hei hianin
là invest lova tian sign up ringota install sign up ringota chuan romo ya ti hian he sign up to wang hianin ching som hi hi refer an kan nei ta ni chuan ta hianin notification a hian hei ta hianin ni tin kan don zat te ni tin ai save te ting ha transaction lo rong rong a che dan ve kha tin an lang ve ve ka chuan kan referral te pawh khan lang vek ani lo kha chu dang han sui tur em pun ka hrel lo ma se cái gì khăn gì phốt mấy thế xem